In tunah Upa Siampuia in atangin Lailak UPS lam panin kan kal leh dawn a, hei Miss Kim ten min lo tawiawm thei a. Umm. Umm. An tul ve ni khat pawh hi an awm vak ngai lo. Mahse an hai hrim hrim a maw? Aw. Bul te khaw chhung ang a nia an an ngai chu an lo chu. Eh, nia Sawmtei te khan min hrilh a ni nizan khan maw? An khawn khang deuh chiah kha te. Umm. Kan ti zawk dawn maw ka ti a chhang che lutuk a ti a te chuan tikhan i Sawmtei te ka zuk bia i pa te khan eng nge an tih thin le kha ka ti a maw a chawi chhoh te kan duh deuh a ka ti a chuan hmun nghak atangin Khanpuiah kan phei leh dawn a ni umm kawng hi a tha a amaherawhchu chu tlan chak vak lo ang sawm sawmruk velin ka tlan a khaw chhunga han tlan vuk vuk hi a nuam vak lo va maw aw ti hian hmun nghak khua a ni a chuan. Hetah ding lampangah peng dawn a ni. Umm. Aw. Helai kawng hi kum li vel ka lo zawh ni tin deuh thaw ka lo zawh a ni a, inrini leh chawlhni tih loh chu ka lo zawh deuh char char kawng a ni a, tin a hma khan helai kawngah vek kum hnih chu ka lo up down char char tawh bawk a ni. A kawng hi ka bel ve viau mai a, amaherawh chu kawng thar te a lo awm tak avang khan ih han zawhna chance hi ka nei ta lo va, kawng zau zawk nuam zawkah khanin ih ka kal ta fo mai a, helai kawng hi tun hma chuan. A dar lawn tlang dung, Suangpui lawn tlang dung a mi zawng zawng te pawna zin kawng atana kan hman ber a ni a. Chu chu tunah hian kawng tha zawk NHIDCL ho kawng a lo awm tak avangin helai kawng hi kan tlawh a kan zawh helai kawng hi kan zawh ta vak lo a ni. Tikhan ka thianpa BM-a te khua a ni a, ih Khanpui hi maw i khaw nuam ve tak mai a ni a. Thlai te hi an thar hnem thei a, an entawn tlak khawp mai. Hei chalfilh tlang chalfilh ngaw hi a tha em em mai a. Thla hi a tha duh bawk sia tah chuan mi tam tak te chuan tunah hian eizawn nan khilai ah chalfilh tlang ah hianin eng nge ni ih huan te an siam a chawhmeh tur tam chi a chawhmeh tur chi hrang hrang an ching a Aizawl ah te pawh an thawn a tin an khua leh chhe velah te pawh hianin nasa takin chawhmeh ih in an chawm hneh em em mai a ni. Aw tih hian welcome to Khanpui tih hi a lo chuang ta a. Eee khai kum li hnua kan kal lehna hmasa ber a nia lunglen thlak hle mai. Helai chho ah te hianin Karizma bike in tuk tin tlai tin an tlan thin a ni a eee khai lunghlui te pawh a leng vawng vawng mai lo mawle hei hi tawia te in a nia chang leh ka bike te pawh ka dah a ka chawl zauh thin a ruah a an sur hnem deuh phei chuanin tihian lai hi shortcut a ni marawh chu. a khua ka tlawh duh avangin helai kawng pangngai ah khan kan chho phawt ang aw hei hi Khanpui khua chu a ni a helai ah te hianin eee khei lo tei nasa ve a a lunglen thlak hle mai hei tuna kan hma chiah mi hi Khanpui West Kohhran Khanpui West Presbyterian Kohhran a ni a an sawi dan chuanin an Kohhran upa te hi an lo palian vak lo hlawm a ni maithei a ni an pulpit hi a hniam em em mai a chutih lai chuan ka thian pabia ve thung chu ahh a sang em em a tlangval ah pian nalh zet volleyball thiam zet sang em em mai hi a ni a a thu an sawi dawn a eee khekawng hren te pawh kha a hmuh theih vek mai a pulpit atang khan a nin a in size lo khawp mai a an nuih te pawh a za ve deuh ni awm a nia a nuih za thlak ve ngawt in kan ring hrim hrim bawk a keipawn ah a upa te size anga an siam a ni bawk sia eee khai chu chu mahni khanin an sawi ka hria a chu chuan mi ti hlim ve khawp mai Mara chu ka la inkhawm bik lo va, pulpit en tur tal a la inkhawm chu ngai dawn a ni. Chulai hianin ka thian pa Awpia hi a awm thin bawk a lai khuaah hian. Lai khuaah hian kum tam ang reng tak mai a lo thawk tawh a, chuan kum tam ang reng tak mai a lo thawk tawh a. Tun erawh headmaster ah kai sang ve in i serchhip lampang ah khan pem ve a insawn ve ta a aw helai hi Khanpui khua a ni a tunah hian Lailak lam panin Khanpui khaw kawn atangin Khanpui khua kawn lai tak atangin Lailak lam panin. PCC kawngah hian kan peng ta a ni. Tihian hei hi Chalfilh tlang an tih tlang nuam tak mai panna kawng a ni a. Laila khuam tih pawh ka hriat hmain kan thian za hoin vawikhat chu. Chalfilh tlangah kan han lawn tawh a, a nuam ka ti khawp mai chu chuan lailak kawng a ni tih pawh ka lo hre lo va. Chuan helaiah hianin kan tlan phei a, hei hi school panna kawng pawh a ni a, lailak khaw panna a ni bawk a, aw helai hi kawng a ni chuan nichina kawng shortcut ka tih hi helai chiah hian a chhuak chho a. Helai hi ka tlan thinna a ni mah zawk a chuan aw tihian kawng a lo peng ang a vei lampang hi chalfilh tlang panna a ni a chuan ding lampang hi lailak kawng hei van zau te pawh an ti a chalfilh tlang kan tih hi maw chu chu chawlhni ah te inrini tlaiah te thalai te len khaw thawnna nuam deuh mai a ni a chuan hei hi ah helai lakhaw kawng kumli chhung karizma bike nena ka lo class ve thinna a ni a lunglen thlak khawp mai a tir kum hnih chhung vel hi chu kawng a chhe em em mai a P_C_C a nih hma kha a ni a ah a kawng hi an chhe khawp a an diak khawp a chang leh piah thleng an tia lui lian ve ang reng tak te hi ah bike a kan dai kai te ngai thin a kan min len thla palh ang tih te hi a hlauhawm ang reng khawp mai a thin a na marawh chu tluang takin hei kum li chhung ah kan han thawk thei a a sur a sa hnuaiah nitin thlawh hmaah ah hlim takin hei ka thianpa Jesse-a te nen R_T-a te nen maw kan han thawk ho a Misuai te Kimi te ah Kimtei phei chu fel em em mai a. Chuan sawia te an ni bawk a, an ngaihawm thin khawp mai. Helai phei te hi ih khaw nuam deuh ah hmun nuam deuh mai a ni thin a, tunah pawh hian a la nuam reng a, umm helai lakhua ka pan mek a ni. Hei ka thianpa pawh hian vawi khat kalna ania ka hnungah hian min zui a, a confi chiah loh avangin hma hruai teh a tia aw hei engemaw ni. Aw helai te hi tun hma chuan ih lei pawh hi awm mang lo a ni ih eng nge ni kawng kawngah hianin a luang tawp mai a chu chu ih fur lai phei chuan a tui hi lian ang reng a kawng thlangah min len thla palh ang tih kha hlauhawm thin khawp mai a mara chu hei lei te an lo dawh ve ta a tunah chuan thlamuang takin maw. Pitar putar tu mai pawh kan kal thei ta a ni. Va nuam em. Lunglen thlak hle mai. Tikhan lai la kem khat a la awm a. Umm. Tlan zel ang. Aw helai te waiting shed te pawh an lo siam a helai phei te hi hmun nuam deuh mai a ni thin a tunah pawh hian a hma mi ang tho khanin hei ah a lo la nuam em em a ni. Nizan khan Genetic a bia a sir kan khaw kawng hi a chhe tawh lutuk a nia an ti ve ngei a min bum chiang khawp mai hei a lo la chhe aw zawng lo mai a ani hi ka student chhuan em em te zinga mi a ni a tunah hian college te kal ve Aizawl ah hian a awm a nizan lamah te an khua ah ka kal. Chaw ka ei tur thu te ka hrilh a, ah helai hi tun hma chuan kham ah hlauhawm deuh mai a nia, kawng an siam dawn pawh khan an buai nasa marawh chu hei tunah hian kawng tha deuh mai an siam thei ta a, aw tihian lai lakhua kan lut ta a, chuanin. Upa Siampuia te inah Upa Siampuia hi pa fel deuh mai Kohhran Upa Presbyterian Kohhran Upa fel deuh mai he kan thianpa a ni bawk a, a fel em em mai a, ih hei tunah pawh SMC Chairman niin ah school tan pawh tangkai em em mai Lailak UPS tana mi pawimawh deuh mai a nia. Chuan an inah tuk thuan kan ei ang a, chuan kan ei zawh ah school kan tlawh ang a, chuan darlawn lam panin kan kal leh dawn a ni. A nih chu ka la phei ang e. Hei upa Siampui an min lo nghak a e good morning good morning hei khan ka rawh e bike i rawn keng a maw e a nih chu hria e hria e hria e in te chu Aw hei hi Laila khua chu a ni a tunah hian hei ka thianpa nen kan han thleng a helai hi a khawlai tak a nia hei lung phun te pawh awm ve nual a nakinah haw lamah duh leh thla te kan la ang a aw umm hei pa Siampuia chu a nia fel khawp mai hei min lo nghak a min lo hmuak a chuan an an veng lamah hianin tukthuah nei turin kan phei dawn a ni aw a lunglen thlak hle mai home visit a kan nei thin a kan zirlai te hei kan han tlawh chhuak chang leh chawhnu dar hnih ah dah ni dah ni nang. Chawhnu dar thum dar li ah te dar nga tih chho velah te i kan han tlawh a, zirlai te ah kan in ngaina em em thu an awi a, Zona sport ah phei chuan a zawnin kum nga lai mai te kan han champion kha a ni a, helai retailer te pawh an ni thin a, eee khai a va han lunglen thlak tak em, hei Pasiampuia te veng lampang a nia. An in lampang a ni helai hi aw tihian umm awle awle heta kan dah mai ang a rem tho a rem tho umm umm tihian Pasian puite inah tukthuan han han ei lawk ang a chuanin school lamah kan leng phei leh dawn a ni. Aw tihian Sir MP a nen aw Lailak a upa Siampuia te in kan thleng chiah a, chei turin kan chho dawn a ni. Aw a nuam i teu an khua hi a ngei hmuh dan. Aw a khawthleng a khawthleng hi a nuam a maw? A khawthleng hi umm tihian kawng sirah motor chu kan dah a umm tihian. An khawthleng te hi a nuam a aw e hei tui te hi hei chalfilh chalfilh ngaw atanga tui ah an lak ania maw sarji an tui hi thianghlim ania a tui hi fresh bawk a tui thianghlim lutuk mai maw aw ani hi chu englo te pawh kha. Sangha dil te pawh nei tha ania. Sir muan muan pui ania maw? E khai. In lo dam tlang maw? E khai. Hei kan dam a kan inhmu nawlh mai alawm. Hei. Khu sir ji khu en rawh. Siampuia englo Sangha dil te tha nia. Nia. Khawi pawn a ven chin ang saji. Um khi. Hei a hmuhnawm ka tih ber ania helai hi. Aw. Um. Aw. Nia. Hei. Eee khai a chhak lampang pawh kha ni vek tiraw Pu Siapui kha an aw a neih that zia chu aw ram hi a lo nei tha helai hi chu umm umm aw huhua sangha dil a ni ta umm. A tha ania aw an a sangha dil te khu. Lailak tui thianghlim em em na chhan chu heti lai chalfilh ngaw atanga a rawn chhuak hi a ni a. A thianghlim em em a, a thianghlim em em mai a ni. Engtik lai pawn kum tluanin a awm a. Umm e hei a nuam a nia. Awle awle. School chu piah deuh ah saw lamah deuh sawn a nia maw. Hei chu veng dang deuh a nia. Ni e, chu ka kan sawi dun vak tawh alawm. A chaw tur te khi laiah te khi enin ching phei ta se, chuan ar leh vawk te pawh ti hianin a ti phei teuh thei ta a. Umm, aw, aw. Aw, aw. Nia, a ideal lutuk ka tia, bakah tui hi thianghlim mai si a maw? Eee, khai tha si. Sangha dil pawh upgrade thei e. Zoar ei lohna rei ta em mai a hei. Va han tui dawn tak em. E Kimi kha chaw lai lo mi? Min eipui sela aw. Zoar tui tak mai kan hmeh zawh hnuin tunah Upa Siampuia in atangin Lailak UPS lam panin kan kal leh dawn a, hei Miss Kim ten min lo tawiawm thei a, ani hoin kan va leng phei lawk dawn a ni. Chuan kan len zawhah Darlawn lam panin kan phei leh dawn a ni. A va nuam dawn em? Umm cut a hahthlak ve deuh a. A nuam zawk ang chu tiraw? Aw. Bike ai chuan. Umm umm. Bakah ruah sur tang te in te kha. Ni e. Nisa thei sa ruah sur. Umm umm. Umm. Le a ni le aw Pu Siapui. Awle awle awle. An tul ve ni khat pawh hi an awm vak ngai lo. Mahse an hai hrim hrim a maw? Aw. Huan bul te pawh chhung ang a nia an an ngai chu an lo chu. Eh nia Sawmtei te khan min hrilh a ni nizan khan maw? An khawn khang deuh chiah kha te. Umm. Ka lo hre lawk lo va lo hre lawk le tha tur aw. Nia chu Jason Sir Jason kan inah rawn ei chho zawk kula kha ti deuh a maw chuan kei chuan Kimtei hi kan ti zawk dawn maw ka ti a chhang che lutuk a ti a te chuan ani Pima Biaki te ka tia an ni pawh mo an nei a Muantea khan nupui a nei a naute te nei a te kha ti deuh a maw. Chuan ahh bakah nia class lak te kan tih buai palang te kan tia tikhan ih sawmtei te ka zut bia i pa te khan eng nge tih thin le kha ka ti a maw a chawi chhoh te kan duh deuh a ka tia chuan. Chho ngei ngei ro te mi ti ta zawh hlauh a chuan ahh a lo hrilh a maw chuanin he lampang hi kan han ti fel tak kha a nia lunglen thlak hle mai hei kum li lai umm umm nia a ni e a indaih loh dan te hi kan inhre tlang ve bawk se ka ti deuh a mahse kei chu pawi ka ti miah lo thung a maw. A tia han englo te pawh kha nuam ka ti tho a umm eh kawng pawh hi hma lo sawn khawp a lawm kha aw aw a tlan luh theih lo mi helai hi tlan luh theih chiah lo deuh a ni maw eh mistiri sap dam tha maw. I va ngaihawm ve eng nge siam e a ni chu kha kan kan ek in siam te saw la tha em ka rawn en dik dawn he tlan luh theih a kan en chhin dawn nia theih leh theih loh kha. A nuam ve mai mai lo. Ni e. Umm. Pi pi hlun i thawl a ni em? Ehe a nih chu aw e a nih chu aw e umm aw aw. A nih chu. Helaia magic kan show kha ka la maw chuti ka hriat hnuhnung ber a ni mai heng ho chu hriat pawh ka nei tawh lo. Aw aw Rinzuala hei kan zirlai fel deuh mai hmeltha deuh kg 25 rit zai hi a zatpui hian i ah hei engtin maw i tih kha project. Aw aw nei in hei hun a lo hmang mek a hei a bula mi hi din a nia kan kan nau fel deuh mai I C T instructor. Computer engineer a nia ekhei aw engine lai hian zirlai te lo ho a a nuam khawp mai a hei ah hmun hma hian nei tha a hei thing leh mau te a tha bawk a he toilet hi keima sak ve a nia ka hun laia ka sak ve a nia chuan khuti lai khu lailak. Secondary school a ni a aw hei hi chu kan ram school ram a la ni a a nuam khawp mai a a dai nuam a ni helai hi khulai khu ah secondary school a nia marawh chu nia hun kan neih tlem deuh vangin kan zuk leng thla tawh lo mai ang a chuan quarter ah quarters te hian lo nei ve bawk a maw eh hman sawn khawp mai hei sermon te te khan an luah nghal ni awm tak a ni khulai khu secondary quarters a nia helai hianin eh hei bawlhhlawh paihna te ah compost bin te an lo siam a. A nuam khawp mai helai hi kum tam tak ka lo tei tawhna a ni a aw helai hi dai dai nuam tak hi a ni ringawt mai a ni umm kal filh tlang khi chhum chhum in a buh a bawh thin a a lunglen thlak em em mai a ni helai khua tak hi chu a bawm ngai lo va a tlang chhip leh aw khatiang vel kha. Nia hei school kan va tlawh zuai nih hi in in sa tha leh lo e a nih chu e nangni deuh e school te kan va tlawh a maw upa siampuia te inah te khanin kan va leng phei a pui lah chu pasal te a lo nei tawh bawk sia. Sile sile mahse Aizawla chu kan thiante inneih ni kha lo ni chiah chiah bawk sia aw nia ni lo se lai hian tuk thuan te rawn ei chho ila te kan tia ni a ni ber awm tawh si lo kan tia hei umm aw kha kha umm vanglai nia pawh a lang zak zak tawh helai hi maw. Lo lak dawn che nia. Aw ka chhing mittui zawng zawng nen lo lo eng lo la kan ti deuh sin mawle. I hrethiam lo thei em mai. Aw le ka lawm lutuk e. Ka lawm lutuk. Aw bye bye le bye bye u. Aw le aw le.